Naupang te hi Covid laka ven phim khuran ngai bika achan chu vaccine analak velo wangle Mizoram Covid kai tharji nga za a somthum panga chu Naupang anni awangani atul felova chuan pona chhuwa lo ni se entirnan puipunna le bazara te kan chhuwa pon CAB zomin max voa midang nena in nailova omle sanitizer manfo turani Naupang chu puipunna bazar park le office muna te hroilo turani Naupang kum nga chin chunglam chuan ponan chu in max mangthin se Naupang chu then omte ina te chungte ina te thian te in le mi in hrim hrima kaltir lo turani Naupang chu thilei turatir lo ni se Naupang chu an thian te nen in fiam tir lo ni se in lama nu le pa le chungten in fiam pui thin ni se